Karina hian a bialpa chu tun hma chuan chhun lamah hna thawk thin a, amaherawhchu hun engemaw tilai atang khan chhun lam ni lovin zana hnathawh a thlang ta zawk a. Tun hma kha chuan zan lama hun an hman dun theih nan chhun lamah hna thawk thin kha a nei a. Chu mai ni lovin tun hma chuan tawngkam thlum tak tak te, koh dan duat tak tak ten a ko thin a, chung zawng zawng chu tunah chuan a ti tawh ngai lo tiin a sawi a. Tunah chuan han phone pawh ni ila a buai thei em em mai a, ka tan hun a neih loh mai bakah tih tur hi a ngah tawh em em mai a. Chuvang chuan hun pawh kan hmang dun tlem tawh khawp mai tiin a sawi bawk a ni. Tin, an ina ka va len te hian sul hnu, mipa sul hnu ni lo ni tih hriat tak tak mai a awm thin a, chungte chu ka han zawh fiah hian A, ka unaunu rawn leng a, ka chhungte an rawn kal a tiin a sawi ve ziah bawk a, chhuan lam eng emaw rinhlelh awm si hi a tam thei em em mai a. Biak te hi chu kan la inbe ve fo mai, amaherawh chu hetiang ang reng a nih dawn chuan kan inkar hi a dik tawh lo a ni tih keimah hian ka hre thei a ni tiin Karina hian a sawi a ni. A bialpa hming chu Rick a ni a, kum 30 a upa a ni a. Tichuan a bialnu rinhlelh ang tak hian hmeichhe dang an inkarah hian a tla zep em ni tih kha tun tumah hian kan lo en ho leh dawn a ni. An chhui atanga an i thumnaah chuan Rick chu a chenna in atangin a rawn chhuak a, chu chu uluk takin an han en zui a. A motor ah chuan lutin a tlan ta vang vang mai a, tichuan hmun pakhat, in pakhat awmna hmunah chuan a va kal a. Nakin deuhah chuan hmeichhe pakhat a rawn kai chhuak ta nawlh mai. He nu nen hian a motor lampang an rawn pan a, motor a an luh hma hian an thil tih te pawh heti hian chiang takin kan hmu thei ta a ni. Chutia an infawh zawh chuan motor a lut dun ta lo chuan a hmeichhia chu a in lamah a let leh ta. A rawn thlah chhuak lawk a ni tih kan hre thei ta bawk a ni. Tichuan Rick pawh chu a motor ah lutin in lamah a haw ve leh ta. An ni ngana pawh chuan Rick chu an in atanga chhuak leiin kha a kalna hnuah bawk khan a va kal leh a. Tichuan hmeichhe pakhat chu a rawn kai chhuak leh a, a hming pawh Sarah a ni tih kan hre thei ta bawk a ni. Tichuan, in lamah chuan let lehin hmeichhia chu a va thlah leh a, anni pahnih hi an inzui nasa viau a ni tih a lang thei ta bawk a ni. Tichuan, he phone call kan ngaihthlak hian Rick hian a bialnu Karina hi a bul awm a chak lem lo ni tih a hriat theih a, chhuan lam siamin an inhmuh theihna tur pawh chhuan lam a siam zel a ni tih chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuan hemi hnu hian Rick leh a bialnu thar kan ti dawn em niang Sarah chu uluk taka inthlaiin an inkalsan leh ta a ni. A niriatna a lo thlen chuan Rick chu workout turin a lo chhuak a. A inchei dan atang pawhin kan hre thei a, tichuan Sarai te in lamah kalin Sarai pawh a inchei dan atang hian a workout ve dawn a ni tih kan hmu thei a. Hun an hmang dun nasa hle mai. An awmna atanga hla vak lo pool awmna hmunah chuan va kalin chulai hmunah chuan hun nuam tak an hmang dun a. Tui an chen hma pawhin kan hmu ang hian hetiang hian an awm dun a ni. Hetia hun hlimawm tak an hman dun zawh tawh hnu hian inha felin an inhu fai fel a tichuan in lamah an haw dun a, an inthlah fel leh ta a ni. Heng zawng zawng an hmua an chhui chhuah tawh hnu hian chhui chianna hi tih tawp a ni a, tichuan Karina hnenah thudik hrilh turin an inbuatsaih ta a ni. Karina hnenah chuan an kohna anga lo kal avangin lawmthu an sawi a, tichuan an thil chhui chhuah zawng zawng chu entir turin tunah hian an inbuatsaih a, tichuan an entir dawn ta a ni. Kan hmuang hian Rick chu a awmna in tangin a rawn chhuak a. Tichuan a kalna hmun chu detective te chuan an zui zel a, nakin deuh chuan helai hmunah hian a va kal ta a. Enge tih dawn chu kan hre lova marawh chu helai hmunah hian chhukin darkar hnih hnuah chuan rawn chhuakin hmeichhe pakhat a rawn kai chhuak ta a ni. Tichuan heti hian an infawp lai te kan hmu thei ta bawk a ni tiin an hrilh a. Karina hian kum hnih chhung kan inzui tawh hnuai engtin nge hetiang hian a awm theih le tiin mak a tih thu a sawi bawk a. Tichuan kan hmuangin hetiang hian hun an hmang dun fo mai a, hemi ni phei hi chuan workout tur ni awm takin an kal a, an workout zawh hnuah chuan pool lamah kalin tui an cheng dun a ni tih kan hmu thei a. Tichuan a dang pawh en leh zel turin a inbuatsaih a. Amaherawh chu Karina hian a en hlei thei tawh lo va, tunah hian khawiah ngen awm in hriang tir aw a ti a. Clark hian aw hria e, kal turin inpeih em ni tiin an sawi a, Karina chuan va kal nghal ka duh ni tiin a sawi ta a ni. Tichuan detective chu an han phone a, tuna an awm mek na lai chu an han zawt a. Tichuan an awm mek na hmunah chuan va kal turin an inbuatsaih dawn ta a, tunah hian pool pakhatah an kal dun a, Chulai chuan tuite an cheng dun a, hun an hmang dun mek a ni tih kan hmu thei a ni. Karina hian engmah pawh kan sawi dun thei tawh lo va, kan inhau hi ni deuh nghal zel mai a, hei vang hi lo nih hi tiin a sawi bawk a ni. Tichuan an awmna lai hmun chu an thleng tep tawh a, tunah hian engtin nge an awm zel dawn kan lo en dawn nia aw. An tawng hi a za vaia lehlin vek theih a ni lo a, a tlangpui a bo lo tawkin sawi kan lo tum dawn nia. Karina hian hei hi maw workout chu hetiang hi workout dan a ni ngai em ni tiin a chhuah chhal a. Thu pangngai engmah sawi hlei theih a la ni lo ni. Rick hi insawi fiah tura an tih chuan Rick hian kan inngaihzawng tawh hleinem tiin a sawi ta daih mai a. Anih chuan nga tinge a ṭan tirah chu chu i hrilh fiah loh tiin an zawt a, mahse thu pangngai sawi thui theih pawh a ni lo. Sarah hnenah hian Rick nen hian engtia rei nge in inzui tawh tiin an zawt a, ani chuan thla ruk lai chu kan inzui tawh tiin a sawi a, ani leh tuna thil thleng hi enge ngaihdan tih an zawh chuan thu sawi chhunzawm theih lovin an buai leh ta nuai mai a ni. Rick hian vawi tam tak hrilh che ka tum tawh a, amaherawh chu sawi hleih thei ni lo va, nangmah zawk min sawi buai zel a, mahse tunah chuan hei i hre ta, kan inthen tawh tikhan engkim a tawp tawh tih i hrethiam ve mai ang tiin a sawi ta a ni. Karina pawh hian ni e a tha lawm, hetiang ang mihring bulah hian keipawh ka awm duh tawh bik lo tiin a sawi bawk a ni. Clark hian Rick hnenah hian, Tunah Karina nen hian kum hnih in inngaihzawng a, chutih lai mek chuan Sarah hi thlaruk i lo ngaihzawn pui leh tawh a, chu chu engtin nge tih theih tiin a zawt leh a. Rick hian, Ka hrethiam lo le, ka sawi thiam lo, a ti a. Clark hian, I hrilh thei lo va, chu chu i buaina a ni em? tiin a sawi a. Rick hian, Ni e, ka hrilh thei lo a ni, han sawi tawp a kha ka thei lo a ni, tiin a sawi bawk a ni. Rick hian, Hmangaih chu ka hmangaih thin, mahse tunah chuan ka hmangaih tawh lo a ni, tiin a sawi a. Karina hian Sarah hnenah hian, Nangmah vang a ni, nangmah hi kan inkar a tla zet i ni tiin a lo sawi ve bawk a ni. Rick hian a tawpah chuan thutlukna ka siam tawh a, Sarah hnenah hian awm ka duh zawk a ni tiin a sawi a. Karina hian, Kei nen kum hnih kan inzui tawh a, hetiang hian a ti thei nih chuan nang pawh nakinah chuan tiang bawk hian a la rinawm loh san ve tho ang che tiin a sawi a. Mahse Sarah hi chuan a ngai pawimawh lem lo, tun hi pawimawh. Nakin ka sawi thei lo, tunah ka tana rinawm chuan a tawk mai tiin a sawi a ni. An chanchin update zel hi kan hre tawh lo nangin Karina hi a thin rim em avang leh an inthen chian em avangin an inkar hi a tawp hlen zui ta a ngaih a ni a, update kan hmu leh anih chuan kan rawn ti lang leh dawn nia.